Atong zom le main dizita chuan a hmuya lo fo saka war takin anin fop le ngoi ngoya dizita chuan a top thlen chu pui ti lo takzet mo ti in chhuani chu a han ron le sa sa a chhuani chuan kam khat main dizita chu chang lo war takin a fop mial miala dizita chuan chhuani fop mulmul pa chuan muang changin chhuani ki korkil na chu phel saka chul kwal din pain amal pui thleng chuan a po thlak sak ria ria ya ama po muang changin in phel ve boka chhuani chuan a thei to po warin alo fop mial mial boka Nancy ron har chuan khwalo war to a dizitele chhuani chon lamutui ve hle thunga engma soilova kalngu chu tha a shat lo wangin in thlung deu tak chuan chhuani chu a tho pain han soi hara chanu ka eka chhuak tu ka in thar don ania ti pain atlan liam ngala Nancy thotanga rewak lawa dizita choran har vele a Nancy omlo te sha chuan tho pain he khonge Nancy ron tingal bata chhuani chuan ain thar don solama sona kalati wang chuan dizita chu a thawaya chhuani chu a zemar tia aron tho ve ngala dizita chuan ijira tra me malo ti bata ai tra me mem lawe ma se karol thum mai ti pain chhuani chu nui saka dizita po chu lo nui ve saka I voi khatna em ne alo ti bata chhuani chuan buk ngat pa hian tiringo tina lo changa dizita chuan ana vyawem alo ti le tral peka ana chuna te reng mai chhuani na ti chuan an nui dun barbara thildang soin an ti don sap sapa reife an ti no chuan dizita chuan avari to ve khoila mangi mo kala ti in chhuani chu han zot thalia chhuani chuan helama hian nin ka sia ae ka tang ni nge yang ti pain anui har hara dizita po chu anui ve huka ma se ngai chu thazan to lo deu atilang du mai bi ri bi klaba eng mo soin Nancy nga pa chuan reife chuan ti dun le charchara Nancy chu rei ta ke ma wangin dizita chuan ani to love ti khan lo omla ka wangai venange ti a chhuani chuan ka du bik teu lo mai ka local ve don alo ti let ngal wata dizita chuan a chemte chu la a chhuani soinal ma chuan a kal ve ta ngala anunga chhuani chuan ron zui ve ngal buka thuiwak lawan kal nu chuan dizita chuan han ko wak chin te ti a chhuani chuan Nancy chu han ko ta waka ma se Nancy thom reng an thitalawa chuta tang chuan chhuani chuan ngai that lo na le lo thon na chang a hribe ta chau oya mak e tiro khoyangen kalang ti in dizita chu han zot ngota dizita chuan kashibik lo le kein thiar do na tinge ya mo ti in chhuani chu han zot nun le ngata chhuani chuan o tinge ye ti a dizita chuan thilthleng theini o ma sha te han ngai to wangwanga engponi se kal zel phutanga ti a Nancy nu ni om te en pa zel in an kal le ta an kal tran le don cha ti chuan thil ri shu thi dizita chuan a shita a arik na lama zuk khoi thlak cha chuan thil rap thlak zet mai hi azuk muta dizita chu ding chota chhuani chu ding ro ati twara ma se chhuani chuan chu thil rap thlak zet mai chu aron mu ve man cha si a chhuani chu tre ngal twara engma soizom theilawina ka hupa ading khur ngal zoya saphai lian zet mai hian an cha no Nancy chu alo muam tut mai chu ni in akong chin alulam zong chu alo dol pil vek to nge a dizita meu point athil mu chuan arapin abara khaina sange mai ma se ni chu mi pasatliani lawa mi zo tlangwal dik tak mi huai sen tom ngai na khat la umma zam ve mai ngai lo ni miawa sikhen khatlik chungin arap na po chu thinrim na ain let ngal mai renga ma se tong pong bo buan chi ni lo ti po shingal thoya Nancy chu damaring to haulo ma se thian nu chu saphai cho mai ta na man ti re ro chu tum chuang haulo mai chu ti hne kin saphai ka change ya a thian nu chu po chwa le tum nget bura chwani hne na chuan kan ya na khan han tlan le te la pona kan mei chem na khan thing thu nunga la omem han zong ro le a chwani la ngai ron tan pui ngal don ne ati a ma se chwani chu biak lo ang mai ni a ngai chuan a renga adin na ngaya chuan ading khur zoi ringot dizit chuan tan ro man mo in a han ti le twara ai ka du lo khoya ma ka kal du lo chwani chuan ati ta tlat mai ani le ka han kalanga het a hian lo rengang che o khoya ma lo kal sun suang che dizit na ti le po chuan ai ka du lo khoya ma min kal san su dizit ati le tlat mai boxi dizit chu athok loka lom rengang che ti le tlan chu Rawl ta ngala chhuani chuan trap chungina umlet ve ngala
chhuani trapo chu angai sakman to lo tlan pa chuan ta khan lom ro koron let le ngal dona ti tuara atlan zui ngal wangwanga chhuani la chuan dizita thu soi chu shi om poina langlo trap chungin dizita chu awum ve chon zel thawa tlan pa chuan dizit ati tuara dizitai ro shilo ang miain atlan lui mia man mo takin an mei chem na chu a hai buana butnoya hian thingthu nung toite pakhat chu alo la ling lo maya dizita chuan rang takina la a chem ngal sota muang chan na hun ani tol owangin adu ang point a chem ling thaman lawa man mo tak buk chuan atlan let puile ngal wata kalkonga chuan chhuani trap khur zoi nen chuan ani toka chhuani chuan dizita chu alo pom bet ngal thopa dizita chuan lausu engtin mai umdon heinem nensi kan chan chuanga ya man mo ngai lom local ro le ti pa in chhuani chu akai let ngal dora amunan zuk khen thak ma deu chuan dizita chuan chhuani chuan namsona ta hian lo thula laumia songche khoya ma local sun songche ti a film khur takin dizita chuan saphai omna lam chu pan ta ngala saphai chuan nensi chu a khup thlengin alo dol pil man to a dizita chuan a thing thunung ken chu an chem ling verbora saphai chala tak mai chuan a han nor ta a saphai chu a chi shuta akut le lamin nensi ke a chuan mana zoite te ina potchuak ta shecheta akha tokin anor na thing chu chem ling le zel buka chutia rei to ka be no chuan nensi chu a potchuak kim le thei ta shama abula achemte tun chu la in nensi chu poma han tum maya ma se ri na pia lama nensi taksa chu nal pur maya aboi thak nge mai chuta saphai ril tram chu thinrim ve ta thung dizita chu zial tum bele ta that mai rang takin dizita chuan atran huna siama achem tiken lai chuan a thei to panain saphai la ang deuh bui mai kare chu an vai thler bel hok maya saphai na twar le thinrim chuan amei morlam chuan dizita chu an vai ve tamaya dizita chu hlom ngal nok chhuani chuan dizit tin alo che ngal twara saphai chuan ronzial nan ngal tuma dizita chu rang takina thole ngala saphai lua chuan avit tum le tapop mai saphai chu tal na sange mai dizita chuan voi khat han bit non le a saphai thitur chal chang han tal vele hanin hlap vel la kaloin dan na lama dizita chu in palta a atluk na lama mau bul sham chu abo tum tamok mai le dizita chu lum ngala an thlang kurunga chuan saphai nen chuan an ta thladun ta nuang maya chhuani chu mangang Rawl vor top hiana trap twara dizita chu kowak waka dizita chuan chhuani ko na chu a shere roya ami churan ming diara ain ti har lui shama har sati tak chungin ron thu chhuaka adul chon in chianga mau bul zumin a chunna adul popatang chuan aril ron lor war hui mai chuni in dizita chuan e khai o ti pain aril ron chhuak tur chu lo dang shama alo chhuak le tur dan nan abul vel nim chu pota no na na mangta a han hoya abul maya chuan saphai po chu lo thizoi ve nuanga athisina chhuanim ema wangin dizita chu chaw hle mai atlak na tanga wa chwale po chu hupur takani chhuanin tap chunga lo ko mulmul wangin thei to paring chuan han chhon be a chhuani mangang lutuk chu a roi to mai ril rumu mal po puto lo chuan dizita tlak liam na lama chuan a chuk ve ta ringot maya dizita chu thi lo reng a ring to lo ma se har se tak chunga dizita ron bak chho trok am hu chuan dizita chu ko ngal mulmula man mo lutukin dizita lama chuan akal thangala dizit khoi kut khamin lo pero khoilo la ro min lo ban ro alo ti chula dizita chuan a kut chu pe in munzo la ya chuan anin kai chhuak thei ta shama dizita dula tang chuan thisina ron luang chhuak zoya dizita chu ko in chhuani chu trap ngal zoya dizit min kal san tai mo khati manasin min kalsan su o dizit min kalsan mi asu o ati liama dizit chuan teunang le ka kalsan don reng heinem cheti in chhuani chu kwa hle a chhuani chuan dizit even thina se khoi mok lo en china ti a dizit chuan aya ngai lo engma thamani lo min ngai to reng so ana lawati a in sakpo chu phal ta tat lawa chhuani chuan trap chungin nensi om to lo dizit nangma po hi ka chan to che mo ka ti manasin ka soi reng kha ni zana ka soi khai shaim kan thi ve karing ka ti khadi zet kan pani chau kan ni to avan mak tuge kalma sale zo kang thi san che ka du lo sin itel lawa dam la ka du hek lo ingtin nge kanom ta kang ti in di zita o ma chuan be in atrap zoi maya di zita chuan du tok ro hei kala thi leinem ka thi san don reng lo che lungai reng su nang poi thi ka phal hek lo
trapsu kandam khuchhuak dona lom kandam chhuak eme mang alo ti ve mulmula adula tanga thisen chhuak khu bet chung chuan dizita chu ronding chhuak trai taya a thlan phim tlak zoi zoi dana le ain se ru cheu dana tang chuan a hliam chu an hle ni ti hairwala omlo ma se chu chu chhuani chuan a she thiam ve phak lem lawa bandeu char hian dizita chuan kal ro le chho to ang Nancy kan chan man lo chu poi ka ban ti tak em ati wong wonga har se tak chunga Nancy omnan thlen chho chuan dizita chuan Nancy kor hak lai chu azai ther ko ka apum hliam shen nan chuan amang tangala ava makem chanu dizit ingtini kan ti ta kang chhuani chuan ati a dizita chuan Nancy chu en wanga ava poi takem Nancy tu nai khan lo ngai vin ma deu chi la chuan hetiang hi tong bik lo tur khongai min ngai da mang chi o han ti a chanu enga tinge min kalsan zel bik dizitinen chau kan ni to hi mase chanu pyarala in mukhom le vekin ke ni chan za hotana pathian rim rat ani hi karing ta invite khan mi lo mwa kang chuo hlim takin ka in kom khom le donya ti in chhuani chu trap zoi zoya ni e anvai khan mi lo biak vek donya kan khor zia hi ron shil lomla ril tram tui hal kong bo om to lo na huna kan nui ho le nge donya dizit chuan ti ve a Nancy ruang laina tom tak chon thlir dun bong wonga dizit chuan Nancy ruang chu han mut thatira abul vela na thel kling khom trun mai chuan avur pil ta veka alu zona chuan cross siamin a vit phun boka ti chuan a kalsan ta a kalsan don chuan chhuani chuan chanum ang tha mai le lo kho har re reng so mit tuit la zoi zoi chung chuan a han ti a mang thali Nancy thamwang takin cholang chi o ati ve boka ti chuan chu mun re le kho har ngak tur chuan Nancy ruang chon kalsan ta a ankal chakdewa digital hiama tangin thisinaron pu chwa zel awangin muang changin an kala chuti chungpo chuan toite te an chol zel buka chutianga choma zet ankal nu chuan chhuani chawlu tuk chu thuta nok maya digita korma thisen hu nuang mai chu enin digit thita hian thidun to mayang ati chwai taraya digit chu lo nui saka mela chuan na nei mel po pulo chhuani tukhuma chul sakpa chuan kantor chuak dona lom lungai ma te che har satna na sat pole kan tum kan tiru ve turani hun khir kan ma chondan hian engang mishing nge kan ni atar lang thina nia ti in lo changa chhuani chu eindom kun tlok tloka athin lunga chuan be seina rengin mun sang to lo digit chol dam thani sela engpo ma chona huam ma se ni berin liam pui atwar miau si inti chakrol hei bula kom ring dona lom ei tur po kan mu chep to ang ti indi zeta chuana han nema chhuani kyanga chuana thuve ngala engang point di zeta chuan nemin tong thlamuan thin ma se chhuani thinlunga mang anna le hlau thona chuan a kyan san tak tak thei to lo engang chia tor har le na nge ni ti chu sha thiam pui ve phak lo ma se di zeta hliam chuan na hle ang te ring thiam ve miau si a anila taka di zeta hliam twar chung nen chuan engchin nge an kalanga engchin nge an dayang khoilam nge an panang engtika nge tran pui tu an to ang ti zong zong chongai toin atan dam kho chwangai na ommia lo ti chorin dan le pomdan nge takanita chhuani thinlung na le beidong lu tuk chu lung che takina trap zoi zoya digit chuan dua takin chhuani chu ko a akut le lamina dula tanga thisen ron nam chuak chu hup boka chhuani mu lo chuan anatwar chu in pet ru fan fana digit chuan I traplai ka mudu lo ti shala beidon na thopo ka ngai thlape lo ti siang che kan bo tira tang khaning wangin nge ton thlenga kan la dam ti hi ngun takin ngai twala dam chwale tuma kan la beidon lo wangani kan beidon hun huna kan thiang ram sa hlo om pui pui laka kan chan te an boral ma dei khan beidongin loin dom kun to ni la ram sa hlo om laka an thi ma khan ril tram le tui halin kan thivek to tho thawang chu chui she thia mem ati chat chata chhuani chuan di zete thu soi chungun takin ngai thla a adikati in aril rupo ni emema ma se tuna an din mun mek ne na khai khinin ainang lo emani be seina nei chu har sa ti em to a di zeta bana chuan buanin tirole kal tong o ti a chhuani chu abana kai thoin an kal don le ta nak naka di zeta chuan chhuani chu ma rwai tir ve ta thunga nilenga an kal nu point ei tureng man la muta chuang lo chhuani dang ro to lutuk chuan chillem tur taknyal po nei to lo men po meng thalei thi to lovina ching diar diara chu tuka mu shi omle en har ti chu di zeta chuan nei lo ma se ei tur pek thele
lak sak tur anei ri miau si lawa chu chuan di zita thinlung chu chem te vi ang mai na tina a chhuani lu hai tlutur cha chu di zita chuan ron kwa le shama le a chuan rim takin amutir ta ngala harte I tha em di zita chuan atimul mula chhuani chu a thohwa muama kakal thei to ngang lo ni tui aron ti chuak sap sapa amai mi chingin a ang loya di zita chu mangang ngei mai nilenga ankal chungin tuyom na mun re rengan musilo ngo chung la chu thim vot de urui to mai boxi amangang ti ngai na shelo chu hoi wat wata thila hre chuak zok mai ati sha thisen kai lo lai chu chemte chuan a lep thla sok soka pia dewa chuan tlan phein a ke korji par chu phelngal sut suta a korthem zai thlak chu zun khum tumin a han sang tawak waka ma se zun chuak sa reng ani lo wangin zun mai tur chu nei der lo beidong du mya lovin han be le ngat ngata re fe be nu chuan tamwak lo chu zung chuak thei ta shama apon them zun ho chu kengin man mo takin chhuani omna lama chuan atlan le le tanghala chhuani ne na chuan ang ro a han ti a chhuani chu tlemin a han ang dewa di zeta chuan apon them zun khum chu chhuani ka chuan a sor dhir ta tar tara chhuani chuan alolim dak daka akut pani mang chuan thei topin a han mit sor le a khamlo ti sha tak mai hian chhuani chuan alem khal khala a sor fu thei to pa sor nu chuan di zeta chuan pon them hu chuan chhuani mai le ngong vel chu ruk sak mulmula ri lo te a chhuani choron zia omvele tangal maya khwa po athim chang ta hle mai boka di zeta chuan me chemen le tumin alai tar chu han dapa ma se alo ak to haulo mai safai ne na in be na lama khan ati ta ne ring taringota chutia me chem thei tak lawa chuan chhuani bula chuan thuina ko hle hle a poi ka ti hle mai buin chu engma eitur kan mulonia kati pal tak zetani in thlahung tak chung chuan han ti a chhuani chuan poi ti big re reng su engmai thiam lo ni na om hleine nang poi ril tramin itui hal ve tholom in thlahung re reng su engei hliam kha an to ti na lo nem let ve a ke chu ka thato le tok ni e kandamanga naktu ka chuan kan mu to e me mang zanin chau chu iril tram le zwal don ani kha ma se to sham ro di zeta chuan han ti a chu zan ji chu khwa botin zan rei du ngei mai thingbul rin chanin di zeta chu thu ona a kap kara chhuani chu thuina poma di zeta chu chin khat ma chinglo a hliam chuan a turna sat ema wangin zan khwain andam khu chhuah thei dan tur ringo ta swang to a chhuani po a har le a amut thuk chu ain chin thial ome khowar vele di zeta chu chaw tak chungin ankal son le tangengi a thui fian kal nu chuan changel kung khathen muta hlo maya di zeta chuan changel kung chu kit ngala a kor chu sorin atui chu in khola atui in zwa di zeta chuan alai mu a khele a chhuani nen chuan changel lai mu chun ei borbora di zeta chuan atui ti ema han ti a chhuani chuan o tilu tukalo ti wata an puar khopanei nu chuan an thu chole wang phota reife an thut le nu chuan an kal le ta a chhuani chuan kalpa in di zet khatyang khan ei thin teng tin ngi sha ta ei to thinem ni ti a di zeta chuan o ei thine kan ei fo lo ma lo ti a choma herzet an kal le nu chuan an chawdun le ta hle maya di zeta hliam chu tua mu mal lo le chering ani wangin thisena pu reng buka aha thokalak na zong dewa pyang chuan thisen chu aput na sajwala nisin sanhwai oman ni lo hlo zoka ni pheisila chuan akal pui to lo topang adul shena nensi kor chu chhuani shat lo kar chuan a sora thisen lir mai chu sor dira chu tiang chuan chhuani mu lo hlan hian di zeta chuan a hliam tuam na chu voi ni lai a sor to a sor fu nuwa atuam thali mai china chhuani po a chawin atui hal le to ngei mai tuyom na tur omang luite la chu wang to em mai si a chhuani chuan di zet changel zong le to ro ka tui halania ati de ureng to maya changel la chu mu mai tur ombok si lo chutia chawle chhol hal ma ankal sham lai chuan theira seilum aya lian de ushe tur na thil kara lo le ring chu chhuani chuan a chhar ta hlo maya di zet inte hei eng theira nge moni ka chhara tui mel tuk in phelang o lom tak mai hian ron ti chhuaka di zet chuan han en wanga thil sha chuan nei le ta tat mai me chino pang thil pek bok kha hre chuak le ngal zoka a chan po aloin an le chia wangani tin kho chuan tura thingkunga lon truma pakhat lek lo ra nen po khana loin ang le chia mai chu ni in ka lon na thing le tu na theira thingkung la chu
ain anglo na samai si ma se ra choi nang chia bok si dizit ta chuan makati tul maya ma se ngai that lo na chu chhuani chuan a siang te hlau si a ngai thavak lo chung chuan eng thenge ni ti ka shangai lo top mai e chi ni le ni lo po ka changam bik lo ti a chhuani chuan I tak mai hian a tui mel e dizit a lo ti a dizit ta chuan kan se phel chinang o a phel hi ka e chinanga chuan a hriat mai anga ti a chhuani chu a lo buk ngawa dizit ta chuan an e chin ta a chhuani chuan mit la don hian a lo en boka rin lo tak mai na lo thlum tui phian maya tuyanga reu bok nen dizit ta chuan tui ti hle a chhuani po chuan rang takina mom ve nga la tui ti kher mai a be se adang be se in chhuani chu akun kat da dizit ta chuan chhuani chu khewin chunglam chu kok wa a an theira charang chu akunga chuan alo ra tiar mai chu ni in an hlim dun kher mai akong chu sang wak position lawa ma se liam pui twar tan chuan ti na mai lo tak ani thung si lon chu hu phur wiaw ma se chhuani ta na I tora lak sak thei nai vai chunin miaw si a dizit ta chu har sa tak chungin a kak pui chu lon thleng thei ta shama adula tang chuan thisina ron nam chuak zungzunga ma se dizit ta chuan ati tum chu a thul pha chuang lo a kak pui thlen chuan chhuani mu lovin athil a bok chuan dap le china a dap fu mai lo ta top mai ma se uluk tak an dap non le no chuan a dap futa a an phor chhuah chuan pakhat chawlo om to a dizit ta chuan an thing baka ma se a charna la phui vek awangin a chuak thei tlat lo ma se dang zong chu abo vek to mai si ala chhun chu dizit ta chuan ngun takin an in chianga a mu tira rong dang deuh kha ni ti heta a dizit ta chuan a mel wangwanga thilom dan chu rindan nei thiam ta chhuani chu zuk ena anui warwara chhuani po chuan a ron nui let ve warwar boka ara zong a lo zo nu chuan dizit ta chu chukle ta a alo sa le ya thak chu chhuani chuan tuiti takin alo e tra chutia chhuanin tuiti taka e mal lai chuan lungte rap pialina tutamaya chhuani chu che thota alum zui ngal boka chu vele dizit ta chu kak pui tang chuan a ron zuang thangala le thlen ral chia chuan a pum chu sangal zoka ani po alum thlave ta ngala alum zong chuan adula tang chuan thisen a ron chhuak ngal puata an thlang kham sang tak maya chhuani lum tlang tur chu abana azuk man shama chhuani chu kham ko sang tak maya chuan ain bang liam ngal nopa dizit ta chuan aban reka man rual che in kham kowa thingkunga chuan a ke in kherbet ngala chhuani mangang le thlabar lutuk chu tra na chang po shelo a vekani mai dizit ta chuan a thei angin tan mun a han siam rema reifia be no chuan har satakin chhuani chu khai chuak le thei ta shama dizit ta chu alet ngal topa adula tanga thi chuak chu a thei angin a hup beta chhuani ro ala a chul mai dizit khoyange kanom kan thinge kan ladam a han ti he ho a dizit ta chuan iladame ithi hi ka phal ngai don hei ne malo ti wata chhuani ril ro choron phim tanta ingtinge kan ladam thei ka thi lo kha karing to mia lo sin dizit min chan chuak ani mo minron chan chuak nge ni ingtinge minron man zo ka ti mial la dizit ta chuan nya karon che lo malo ti le maya dizit ta chuan tong har sat tan ta hle mai oi kare dizit ngatinge idul kha van thina sat mmv keima awang ani mo ti in hlau thong tak chungin dizit ta dul thi nuang mai chu a hup pui sok soka dizit ta chuan har satak mai hian min kai tho ro ti a chhuani chuan a kwa tho ngala an tlak tan na lama chuan in kwa chhota a zolan thlen chuan dizit ta chu thule ngal nuka oi kare ing tinge kan ti ta kang dizit ati khor dara dizit ta chuan mangang so chiai mia song che ka tha ngai to am kani lo ana reng hei nem ala ti fana chhuani chuan alum na chu zu khoi thla a hlau ve don tan chau mai dizit ka hlau lu tuk ka tluwa ka lum wa ka lom oi kare ka hlau lu tuk ti in ain thing khon nok ka dizit ta chuan lau reng so I him to lo ma lo ti mial miala dizit ta chuan chulai muna rei pui chu thadoni na shilawa theira so vachar khomla ya thei to ka tam wak ro ti a chuan dizit ta soyang chuan ti ngala a chhar zo chuan dizit ta chuan kalang le ti a chhuani chu akwa thawa muang changin an kal sun ta a chhuani chuan azaka adom pui zela dizit ta chuan a kutle lamin adul chu hup thlat boka thuipon kalma chuan dizit ta mit choron vai tanta a khomu chu phe ta roi maya akal che zong chuan adula tang chuan thisina ron lum chuak puata ke pen chu har sat tanta dizit ta chu in pet ru fana mai mi pa ka ningai ni lom ni tiril ru sau chungin in ti pachang lui shama
chuti khopa hliam na le thisina hlo nim chung po in apachan ema wang chuan thui fe chu akal lui ngar thawa chuanin di zetana em tor fan ro ti po chuan na love mi pa kania lom ala ti fana ma se soizong chuan aka tang chuan thisina ron chuak ta tlat mai di zeta chu kuna aka tang chuan thi ron dir chuak zai maya di zeta chuan han chak thota kal le ngal mai han tuma ma se chakna chuan tlin tangang bik lawa leya chuan atu sop ta noka chhuani chuan mangang takin di zet alo ti wata ma se di zeta chuan a chang pe ta tlat lo chhuani chuan a ko miala di zeta chu ron ming diara chhuani hena chuan zoi saphian min kai thoro aron ti a chhuani chuan han pom ding le a chhuani tharin chan chuan a pen lui le ta shama thuiwak lawan kal le nu chuan phur em hian chhuani chuan hei kong di zet kong kan thlenga nia ti chol maya chhuani lom lu tuk chaw mit toi ta zoya di zet a po chaw tak mai hian a lo nui ve saka kong trum hlui le thing riap to mai hi an po lol mai chu lo ni in an lom dun ngei mai an bo tira ta kong an mo le na ma saber ani nge a chhuani chuan di zet ka van lom takem nang ma wang chaw ni nang chu om lo la chuan ti in soizom theilovin amit toi chaw hru zunga di zet kan dam chuak to ang ti ro kan hong thei to ang ti ro ti mulmula ma se thui vak lawan zo den le nu chuan di zeta chuan a tlin tangang lawa kong sira thinglian tak mai ngeng chan chuan chhuani chuan a thut on tira di zeta rok chu ri bora aka tang chuan thisen le tuinang hli ri aron luang chuak le ngai ya chhuani chuan dwa takin a rok fai sak zel buka di zeta korma le ke kor zong deuh tho chu thisenina khat to chhuani chuan di zet twar fan ro kong kan thleng to nia ti sau sawa di zeta chuan chhuani ko chu hum sak wanga tunga han tuma a har sat tol he mai a tho chu boy tel ta thlat maya ma se har sa takin ron tong chuak luya he kong hi izo zelanga di zeta chuan ngoi le wanga tran pui tu che mu ma chuan ron hoile chuang che han ti a chu vele chhuani chu trap chuak ngala ai ka du lo di zet itil lo dam chu ai chuan yom na pyanga ko manga ilunga na pyang chu kalunga na nyang di zet min kalsan su khongai takin min kalsan su o ti na trap zoya di zeta chuan ka thu so hingun takin lo ngai thala i zom nge bok turani kan bo tang khan ni tam takaral to a ki ma ni wanga kan chung te theu mang an tur ja ngai to ro nang le zelium lo chuan ektinie kan chanchin hian sha ta kang mangang le lungain tam tak an thi pha ve don sin pakhatal kan let le lo chuan an chil hailu tukang chu wangin nang tal chu kan chanchin le van doina kan to dan te soi tura kan ai oi let le hingaya kan zawaya dam ai idam angai ni chu i sha thyama i pom nge anga yang an ti le trok a chhuani chuan di zeta chu kwa betlata ka du lo ka thei lo di zet itil lo chuan khoi ama kom thei chuang lawang ikyanga ko ka du chu khongai takin min phal sak ro kamangai che sin to sham ro tang fan ro nang chui be don be ngai lo kha engmai nan ne lawang che di zet ti in trap chungin angen lom thunga di zet chuan kanom dun don alom in chen le to ngai lo turin chatuanin kanom du nang keipo ikyanga tu ka thlak le hi ka nei lo sin kalo ngak ring don che lom kalo ngak ring ang che ati a di zet soi to su ka ngai thlangam to lo khoya ama ka kal san don lo che ibula lo chuan khoya ama ka don chuang lo thina le nun na po hi mangai te kyanga chuan ang khat ring lo ni e engma soi to lawang di zet ngit takin min ko ave ro tin di zet chu fop wonga di zet chuan kamangai che lo ti sepa chhuani chuan di zet dula tanga thisen chhuwa khup chung chuan di zet min kalsan mi aso ni zan loka dam takin kan hong lenga fanaw mal tuan choi dunin lim takin chung kwa kan din dun don nyai ti kha min tiam to kha shering ro kanin mangai na thon thule kan hun har sa ton te hi kan fa te kan shil ve don nyai ti kha di zet in kalsan oi lo kan ti to kha o ti na trap zoya chhuani ko kia lu nga pa in chhuani chu ko a akut le lamina dul hiam chu dom boka har sa ti takaron tong chhuakin boite lungai ma te che nangini ron shil don alom lim takin chung kwai ron dinanga ifatin hena chuan kamanga izia che hi iron shilanga kan chanchin hi ilo shil ve nge don nya o boite i pasal point min thik lawang tero kamanga che ti na phun sepa chhuani lung chelu tuk chu trap khur zoya
a chau em awangin trapo trap chuak lei thei to bik lo dizet ke pon kamangai che sin chuti mai chuan I thu tiam hi su thei lawang har sat na le mang anna po tlom ve ngai lo la ma zam ve ngai lo mi pai ni kha kain nga na le kanun nei ni sin tang fan la kum khwa in inu puirin omni torin min shwai ho ang che o ati khol lok dizet chuan a chang to lo ngoi rengin anin ko hle hle a dizet chu chaw sot ta hle mai aron meng chuak le diara lalpa ka sual na te min ngai damla inena ka tharau ka koltira che ati sepa atho chu zoi tiala amangai chhuani chu akwa ringa zoi te hian chhuani chu an ko sepa ma se chhuani chu engma shelovin alo thosek seka boite ka mangai che ma se nang chau hidam chuak turin I ka syasin tina phun le sepa mi hwai se na har sat na zam ngai lo mani nun na ai po chan te nun na ngai pui mo jok to chan chan thi ngam mi zo tlangwal dik tak chuan angai em ma chan te tok tur le hele ya mangai kwa wong chung chuan anun na athla ta thil enge mo puak ri dur thom chuan chuani chu ati phuna sakher mai rang takin ron dak chuak ngala chu dizet silai puak thom nin ka sha ishe vem dizet ti in dizet chu han soi noka ma se dizet chu soi har tur om ve talo dizet oma mai phumin chuani chu trap ta homa dizet min kalsan su ka ti mol che kha enga tinge min kalsan dizet enga tinge mani chawin min kalsan min ngai ve lo em ni dizet min changro voi khatal min han chang ve te lo le te ro dizet ti twar chungin dizet oma chuan a chum vaka ma sia mangai le ama mangai tu dizet chu ko ei zo rwala ni talo dizet kut vut ngai to chuani chu ala kwa ringa chuani chuan dizet mai dang bal mai chu mitui ne na en wonga abianga mitui liam zung chungin dizet kut le mai vel te chu achul kwail roya orol top tak meu chuani chu trapa bedong le lungaya ko mi phal ngai lo kha dizet yeng ai ngoi min pek zo zai ta kha o hovan mak em karil tra mi lau em ma min dwa ta min ngai to achin kha dizet heram no hi tel lovin ka loiring lo em ni karil tra mi lau lo em ni itel lo dam chwa thei to re han min ring em ni dizet tak savot ngai chu chhuani chuan du tho tak mai na pom wonga amoya te chuan a fo wonga ma se dizet chuan a lo chang let ve to si lo chhuani shil chu van hai te lu lem rirunai na trap hlop dizet biang vot ngai to chu chul hewa dizet min wangai to alo ve enga tinge in kalna kalve phal lo enga tinge bulak ombe phal lo kangai che sin kamomo che sin dizet ti in dizet o ma chuan trap zoya silai puak ri dur chu shele ta chu dizet mishingan lo nai nia ishve lo emni heta hian min lo ngakla min pui turin kan awangi o dizet kamangai che sin min lo ngak ro ti in dizet mui bot thler maya chuan a fo wonga dizet kut le ke chu dwa takin ada that saka silai rik na lamnia shat lama chuan atlan pa chuan dizet min lo ngak ring che o ka lo le te nge yang ati mola ngo chunga chuan khwa thim lek to a chaw to hlema se chhuani chuan athane zong chu som khomin amalam chu pan shama thui fe tla nu chuan a ha lutuk chu thingkung boin ading khor zoya a thei to paring chuan min tran pui tran pui kan ngai tin aw waka chu tiang chuan voi tam tak chu aw rol nei zong chuan aw ta ronga ma se chu mangang aw rol tran pui tu mamo em chuan chhawn le to re renga tung si lo chuani mangang aw rol chu chungo puiril tram le ko ham zet maya chuan athang khok kwal raya khwa thim chiang ta chuani mangang le beidong lutuk chuan tlan le han tuma ma se pen thumvel cho pen man tia chuan shui noka pala le ya chuan ni khoshelovina le tareng mai chuani ron har le a thil shat ma sakber chu mi pani tong nok thom chu ni ma se ngen soiro engma shilo enghun nge ti po shilowa alu chu han ti cheta ma se thim ema wangin engma mu thei chuang lo in ti har lu sham tuma ma se so chuang lo engkim mai chu amang shiat re roi beka adanga ro buka chilem tur taknyal po nei to si lo
amit chingin han ngai to wangwanga ataksa chu chideu loya shat wangle mi pani in be mol thomala shat ringa wang chuan motor chuang e moin ti a ataksa ril tram le chaw tak wang chuan aril ro chu har phim hlei theilawa atra na sat ema wangin alu chu nangut nguta akha tokin amu le zau thin bok chutianga ril rumu man lo taka rei fe omnu chuan zoi na ril ro chu ron hat ran ta a nichina motor an chuang e moti pokha ama chu tu te mo hian an zon me ka ni te she thiam ta ataksa chu ti che ta han tum ngyal thina ma se hlo cham thak mi tu te monin anon hmuwa ama chun zon me ka ni ti arin thiam thei nu chuan dizi ta chu han ngai to chuak thuta trong chhuah tuma ma se thei tlat lo atluk ma aw na lama khan awo zong alo phui vek to mai hey dizi ta bula kan kalangai tran pui ngai nya dizi ta kan mu ngai min long hak ring ania in shaim ka trong chin she thei lo im ni dizi ta bula min shwai ro han ti twara ma se mui phun bak arik chhuah thei miaw lo wangin amazon to te rambak pani chuan in be mul chungin chhuani chuan kalpui mia chhuani mangang le beidong lu tok chuan mitui ron luang chuak zoya dz kamangai che sin ka du lo khoya mai te lo chuan ka kal du lo min kal tir sham ro dz ta bula ikyanga kal du dz min lo ngak reng ro kalo kir leng ka ti khamo dz lo thlaphang ring su o ti na phun sepa ashad lo karin ni khoshelovina omle ta chu zan khowat le re rui mai hnuaya chuan khohar taka ching pirinu shamle ral khata sihal uru aru ati mai lo chu are hian are wongwonga chianin mangai le in ngaina har satna le mang an na to pa point phatsan ngai lo mani ai po in pedu minga bonia te remile nensi te dizete te chan ho chuan an mani mun chawa mal takin khohar takin chungo pui chun ngak ta ramdaya an lei taksa riang waile ri thei tak chu chungleng sawa te le ramsa ten ein chowa mangma se in chendar le to ngai lo turin an thlarawi ro chu pial rala anin tok khom le nge yang mangang aw rol re nu chuan chungo pui chi bai tak mai chu are hian are ta wongwonga atop ta mangang aw rol alo top ta a tikhan he story min petu do ma Pachuau chunga kalom emema anin phal tak mai nin chhar tira he story hi azia tan tira tangin kangai na emema ka chhar thina ka du emem boka abuwa ti chhuan hu hian kani rem chang theilok lawa ma se aman phalna te min han pek nuwa ti hian heta da thei tur hian kan han bua sai chhota ni chuan min lo ngai thlak sak tu ti zong chunga kalom emem boke